Davida chu lal tura ruat ni mah sela, ram pawnah a nun him nan a tlan bo a ngai thin a, Israel fate pawh ram pawnah an awm a ngai fo thin. Thu te tiamin tap chunga Pathian auin an tawngtai a, an in a hruai haw leh thin. Tehillim, Samek, Aleph, Psalm 60 pakhatna, Hla hruaitu tan rimawi tum chi Neginat nena sak chi Davida phuah. Aw Pathian, ka tap au thawm hi lo hrial a, ka tawngtaina hi lo ngaithla ang che. Kawlkil atanga ka koh che hi, ka thinlung a chauh lai hian ka kai phak loh lungpuiah min langkai ang che. Nang chu ka tan inhumhimna, hmelma te laka himna kulh sang i ni si a. I puan ina kumkhua a kawm theih nan leh i thlazar hnuai bihrukna hmuna ka tluk luh theih nan sela. Aw Pathian, nang chuan ka thutiam te i ngaithla si a, i hming ṭihtute tan rochun tur min pe a. Laldam chhung ni te hi belh chah sak la, a kum pawh chhun tam tak daih ni rawh se. Pathian hmaah kumkhuaah a awm reng theih nan ngilneihna leh thutak buatsaih sak ang che, amah a numhim theihna turin. Chutichuan i hming fakin ka zai kumkhua ang a, ka thutiam te nitin ka hlen bawk ang.